Wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Ka bulah hian mi zawng zawng te hriat hlawh, inhmelhriat tir hran pa pawh ngai tawh lo, wrestler te zinga lar ber leh hlawhtling ber pawl, Mark Calaway, The Undertaker tia kan hriat thin kha a awm a. Wrestler a nih laia a thil tawn te leh Krista zui tura a nun a pek dan chungchang te kan zawt dawn a ni. Le a hmasa berin, kan bula i lo tel thei hi kan lawm hle mai. Kei pawh ka lawm e, Pathianin malsawm che rawh se. Wrestling match i neih dawn apianga i rawn chhuah dawna hla i play thin kha nalh ka lo ti thei khawp mai a. A ri ka hriat apiang khan ka mur sung sung zel a nih chu. Ka lawm e. Khami hla mithi dar ri kan ti dawn em mi? Khatiang hla kha ka thlan chhan chu khatiang hun laia ka la fin vak loh vang a ni maithei. Kum sangkhat zakua sawmriat pakua nge sawmkua khan thenkhat chu in la piang lo maithei. Vince McMahon, WWE neitu pa, hnen atangin thla khat chu phone call ka dawng ve ringawt a. Khatih lai kha chuan WWF tih a ni thin a. Kan inbiak dan kan hrilh ang cheu. Phone lo ri chu ka chhang a. Hello, ka ti a. Vince chuan, Undertaker a i ni em aw? a rawn ti ringawt a. Mak tih lutukna avang khan ka phone chu rei loh te kan dah thla a. Tichuan, Aw ni e, Undertaker a ka ni e, ka lo ti ve mai a. Ani chuan, E, a that chu, naktuah ka office ah i lo kal thei angem? a ti a. Tichuan a tukah chuan wrestling arena ah chuan ka kal ve tawp a. Tichuan wrestler chu ka ni chhunzawm ve ta nghal mai a ni. Vincent min lo call khan a rilruah ni tura min duh a nei sa a. A hming mak deuh Eggman tih ang reng te min lo pe lo kha ka lawm tak zet. Ani kha chuan Undertaker ni tur, palian tak, fing var em em lo kha duh a lo ni a. Chutiang mizia chiah chiah chu ka lo nei reng bawk a. Ka nihna tur Undertaker a mizia kha chu wrestler dangte ai pawh khan a danglam hlak a. Wrestler dangte chu mic an ken tawh chuan ring deuh deuhin an au a, mite an cho vel a. Kei ve chu aw zawi, thum takin ka tawng thin thung a. Thu pawh ka sawi sei ngai lo. Chuvang chuan mite khan ka character kha an ngaihven em em mai a. U chhuak takin ka che ngai lo va. Mite ti phur tawk leh a hnu zela hriat belh duhna an neih theih nan ka che a, ka tawng thin. Miten min nina min en peih loh kha ka hlau ber thin a ni. A, engtin nge i awm thin a, i insiam rem thin. Kei chu ka thil tihna reng rengah hian hmasawn duh mi ka ni a. Nimina ka thil tih danah khan ka lungawi mai ngai lo. Vawiinah chuan nimin aia tha zawka chet ka duh thin. Thui tak ka thlir a, ka fans ten enge hmuh nawm an ti ang? Eng thil thar nge ka tih chhuah ang? Enge ka lakah an beisei ang tih te ka ngaihtuah thin. Mite aia ṭhing bika chet ka duh lo va, wrestler dang ten enge an tih ṭhin tih te ka enkual thin. He sumdawhna bikah hi chuan mipa kan tam a, kan in el reng a. Midangte aia sanga lawn duh vek kan ni a. Chuvang chuan mite thil tih ang apiang kha kan tih ve a, kan entawn ve zel kha a rem lo. Kan tum ber thin chu mipuite ngainat zawng a awm emaw, inhuat tir kha a ni. A khawi zawk zawk ni pawh hi pawi kan ti lo. A chhan chu min entuten min ngaina emaw, min haw lo a nih chuan hmuhnawm ti takin min thlir thei dawn lo tih kan hria. Wrestling match kan neih dawn apiangin eng thil thar nge ka tih chhuah ang? Eng style thar nge ka hman ang tih hi ka ngaihtuah ber thin chu ni. A nih le, i nuna rinna kawng i zawh dan hi hriat ka chak hle mai. Engtin nge Krista zuitu ni tura i inpek dan? Hmana tang tawhin Pathian awm hi ka ring tawh a, amaherawh chu amah nena inlaichinna neih dan hi ka hrethiam ngai lo va. A hnung zui dan pawh ka thiam ngai hek lo. Milar, celebrity nih kha nuam ka ti zawk. Kan hnathawhna in a zir em avang khan thil tam tak kan hmelhriat a, nuam takin nun kan chen a ni ber mai. Pathian chu ka la ring tho va, amaherawh chu a tan ka nung ngai lo a ni. Tichuan hmeichhe tha leh fel tak ka tawng ta a, chu chu tuna ka nupui hi a ni. Ka nupui pawh hi WWE hnuai a thawk ve thin tho a ni a, a hming chu Michelle McCool a ni. Kan bek leh lawk ang a. Kan nu khan a nula laia a mi hlauh ber leh a hmuh a duh loh thin te chu Ken leh keimah Undertaker te kha kan ni. A fing em em a, a hnathawh a hnehsawh bawk a. A tih tur a hre chiang em em bawk a. Kha khan min hip em em a ni. Khatih lai khan thawhpui te ngaihzawn loh tur tih thupui hi kan nei thin a. Amaherawh chu kan nu vang khan ka bawh che chiang hle bawk. Tin ka inchhir lo bawk a ni. Tichuan kan ingaizawng chho ta a. Setana ang em em a sual ka ni lo tih a hre chhuak ve ta bawk a niang. Kan inmil ta phian mai a. Florida awm a nih vangin kan khua Austin-ah a rawn insawn a. Krista lama ke ka pen theihna kawngah hi chuan ka nupui hian fak a phu hle in ka hria. Lake Hill Church ah hian kan inkhawm ziah thin a, a ruala inkhawm ve tur khan min sawm fo thin. Ka nupui rinna neih kha a nghet em em a, tin a tum ruh bawk a. Ka nihna tura Pathian ruat ka ni thei lovang tih a hlau hle bawk. Inkhawm tura min sawm chang te hian ka thiam ang tawkin ka hnar a. Pathian awm ka rin thu te leh inkhawm ve ta ila chuan mi ten mak tia min en nasat ka hlau thu te ka hrilh thin. Mahse ani chuan beidawng duh hauh lovin min sawm chhunzawm zel a, a tawp a tawpah chuan, Awle, ka lo inkhawm ve ang. Amaherawh chu inkhawmna buaina a chhuak emaw? Thusawi ngaithla thei lo khawpin mi in min en anih chuan ka thiam loh a ni lovang. Tichungin ka inkhawm ve ta a. Naupan lai tang Catholic ka nih avangin inkhawmna te khan ṭhingṭhit a ngai ngei ang a. Ka va peih lo tak tih ngaihtuahna nei chungin ka lut a. Tin Pastor in min hmu ang a, misual i ni. Tia min lo au khum te kha ka ring deuh bawk a. Amaherawh chu ka ngaihtuahna awm thil te kha pakhat mah a thleng lo. Khatia ka inkhawm ve ta kha kan nu tan a pawimawh leh zualin ka hria a. A chhan chu Krista a zuina kawngah a tih tur pakhat ti hlawhtling ta a inngaih theih avangin a rinna a nghet leh zual a ni. Pathian chuan Lake Hill Church ah chuan min hruai thleng ve ta a, keimah ah chuan hna a thawk tan ta a ni. A ropui hle mai. Ropui tak a ni. Kan pastor te nupa an fel khawp mai a, a thusawi pawh ngaihthlak a nuam a. Awlsam taka titi dun ang mai hian ka inngai. Mi sang thum vel kal khawm kan ni a. Amaherawh chu Pathian khan keimah chiah min rawn bia angin ka hria a nih chu. Ka tan chuan hun dik takah, a hmun dik takah ka awm a ni. Khat atang khan ka nun dan tur dik takin ka nung chho tan ta a ni. Pathian chuan amah nena inlaichinna inneih theih nan hmanraw tha tak a hmang tihna a nih chu. A nih leh, wrestling khawvela i telh lai khan hliam engzat nge i neih hman? Ka mitmu pahnih hi a chhe ve ve a, amaherawh chu doctor te thiamna hmanga siam that leh a ni. Tin wrestling kaihhnawih hrim hrim avang khan a vaia belh khawmin zaipui leh zai te nau vawi 20 vel ka hmachhawn tawh bawk. Ruh tliak, hip replacement, thapui tih thler leh thil dang tam tak a ni. Finna ai khan tha ka ngah deuh zawk thin ni mai khan ka hria. Mara Callaway hi mi tha tak a ni a, Pathian a hmangaih bawk a, mi zaidam tak leh nunnem tak a ni bawkin ka hria. Professional wrestling hi kei chuan ka ngaisang a, hmuhnawm pawh ka ti thei hle a ni. Tin Pathian lama hruaitu che pawh i hmangaih em em mai i nupui a ni a. I vanei ka ti a, ka lawmpui bawk che a ni. Kawng thar i zawh tirh laia i awm dan min hrilh leh thei ngem? Ka lawm e. Nia ka nupui hi mi chak tak a ni a, rinna nghet tak a nei avanga tuna i bula awm thei hi ka ni tih ka inhria a. Amah vang liau liau a ni tih ka sawi nawn leng e. Catholic chhungkua atanga seilian ka ni ka tih tawh kha. Ka inla Chris ngai em em lova, Bible chang pawh engmah chhinchhiah ka nei lo. Ka pian thar tirh pawh khan chutiang tho chu ni. Bible chang han duh deuh bik emaw, thiam sa sawi chhuah tur pakhat mah ka nei lo. Amaherawh chu nun bul thar ka tanna kawng tur a ni tih ka hria. Nun awmzia ka hriat thiam loh tam tak hrilhfiah theihna tur a ni tih ka hre chiang em em bawk a ni. Ka famkim lo tih ka inhria. Tumah famkim an awm lo tih chu ka hre tho va. Tunah hian kei chu a kalkawng tirah ka la awm a ni. Tunlai phei chu Bible chhiar nan ka hun tam zawk te pawh ka hmang ve tawh a ni. Tunah hian nangma tan leh i chhungkaw tan tawngtaina hun ka hmang thei angem? Tehreng mai, thil tawi teh chiah ka lo sawi leh lawk. Heta ka lo kal hma hian kan nu in vawiina hun i hmanna tur hi pastor te hma a ni dawn a, chuvang chuan kan chhungkaw tana an tawngtai theih nan dil ngei ngei ang che, tiin min thlah a. Tuna tawngtai sak min dil leh chiah pawh kha Pathian hnathawh a ni chiang a ni. A ropui hle mai. Mi tha tak i ni. I lo tawngtai ang u. Ka pa, Isua hmingin lawmthu ka hrilh a che. Mark leh Michelle-i te hi chhungkaw duhawm tak i pek avangin lawmthu ka hrilh a che. I malsawmna, hriak thihna, thlamuanna leh hriatthiamna te a hual tlat tur che in ka dil sak e. Engkimah finna leh hriatchianna te pe la. An zuina kawngah che hian midangte tan pawh a hruaitu tha tak an nih theih nan an tan ka rawn dil e. I ke penna hnua ke an rawn pen vena kawngah hian an chhungkua hi midangte tan enna lo ni se la, veng him la, i kut phah chungah dah tlat ang che. Heng zawng zawng hi hming dang zawng zawng aia hming ropui ber, Isua Pathian nung Fapa hmingin ka rawn dil e. Amen.